Kei chu ka ti tlat. Vanapa Hall te khi maw kan lam rep tak. Mah khan love song hlir an rawn sa a, kan branch K3P in love song kan kan sa ve dawn lo, min sawm si a, Koinonian kan branch group kha. Hei keini chuan he Vanapa Hall hi kan sorkarin love song leh hla mai mai sak nan an siam a ni bik lo a, Pathian hla kan rawn sa ve dawn a kan han ti chu maw in thing lutuk haw rawh u an rawn ti a, ka haw awm lo e mai a. Chutah Ruata a rawn au ta a, helaiah kha Pathian hla lo sak pawhin mawng kawi tawng tawngin an lam ngam a, tunah Pathian hla kan rawn sa ve dawn a, Lal Isua hminga mawng ti kawi ve ngam in awm chuan lo ding chhuak ang che u, He's coming soon tih kha kan han sa ve mai chu maw? Vana pa hawl sa sukin a su tup tup mai a. Kan zai zo chiah Sanga, Sang Lianthanga a rawn ding ve leh nghal a, Aw Kraws, aw Kraws a rawn ti ve leh a. A hnua zai tur zawng zawng zak lutukin kan inbuatsaih lak loh tawh sia, love song kan rawn sa mai ang a, an ti a. An eu hluah hluah mai a ni. Aw chu. Chuvang chuan thalai nih hi a hrehawm lo. E, marawh chu mi hi inrel lo ila. Maw? Bible ah pawh Pathian hlei hlei khian fak a duh, a fing fing in fak an duh vek tak tak ah chuan a aa deuh in an hrethiam lo a, an nui deuh vur vur a ni mai a. A fing apiang in fak an duh maw? Tuna hei kan pastor zahawm tak te ho te hi maw han fak chhin teh u? Dik tak chuan hei kan bialtu pastor zahawm tak te hi Aw Rev. Doctor Zai Hmingthang ai van ang reve aw han ti thin teh u an han ti ang a aw kan in fak tha duh lo thin a chawimawi kawngah in duhsak tawn ula Bible pawn a ti hmak hmak mai a ni duh tawk ang chuvangin mi tlin lohna leh fel lohna sawi lo hian mi tlinna leh felna hi sawi zel ila Kha kha an lo hria a, an nun a hlim a, min rawn fak let a. Mahse, Mizoramah chuan chu chu ni lo, an sualna lai kan sawi zel dawt miah lo. Mihring apiangin mi an rel ngai lo. Go, Petera pawh hi kha kan sualna pawh kha pulpit-ah hian kan la chho leh ta. Pulpit-a Petera felna sawi khauh khauh hian vang khawp tikhan a han ngaihtuah chhin teh u. Kan pulpit tinah Zoram pumpuiah hian Petera han chawi mawi em em an awm ngai em? A sawi apiangin Petera mi dawi zep Lal Isua phat kan ti fai vek. Tih tak takah chuan maw a bawng te in han en chhin teh a hlim thla ah ringawt pawh dam lo an dam thei asin. Nang i hlim thla ah eng emaw tal an dam em? Lai king pawn dam lo ang maw? Petera chu a hlim thla ringawt ah pawh maw dam lo an lo mut thup mai a, Apocrypha bu lam khan keu chhin teh u. A hlim in a zu sik chiah khan dam lo an dam zel mai a ni. Chuvang zanin chu Petera bawng hnute in kan sawi dawn a ni. Pakhatna, Isua zirtirte zingah Petera hi an ring leader, an hotupa a ni. E e e, Pu Ngaiawm, a va biblical lo ve. Chu chu Bible ah ka hmu miah lo. Aw aw aw, ziah sen a ni hleinem maw le. Mahsela an hotu pa ber a ni tih chutah hian a chiang alawm Bible ah. Engtin nge i hriat bik? Zirtirte hming ziak reng reng kha a bul atangin keu leh vek ula, Petera'n number pakhatna a hauh vek. Tichuan a chiang em? Ziaka kan dah dawn a nih chuan hming list kan ziak a nih chuan mi pawimawh an ziak hmasa thin. Kan team hming hi ziak dawn ta ula maw? A hmasa berah mi pangngaiin a laia mi chhama an dah lo vang maw? Hei a pawimawh lo maw? Mi pawimawh, mi lungngaite thian team bika pawimawh ke lal ngaihawma a hmasa berah an dah ang. Tuman chhama an dah lo ang. Chhama te chu a mawng berah an dah ang. I ngei sawi chhan le chu. Peter-a hian number pakhatna a hauh vek tikhan aw kan chho tial tial dawn a ni. Isua kohna hmun apiangah present sir. Harsatna hnuaiah pawh ni rawh se, tuipui chungah pawh ni rawh se. Heta hi ka awm e, Lalpa. Isuan a koh reng reng chuan, Hetah ka awm, Petera hian a chhang vek. Chu chu lawm ropui lutuk. Hei ka naute zingah pawn khatah sir ber kha hei Lalmuanpuia. Hengte ka chhuang asin aw. Anni chhung hi chu sipai an ni bawk a, hei Pu Rokhuma tupa te an nia, Director General Police. An nun hrim hrim hi hei a la Police deuh reuh a anni chhungkaw ho hi chu. Ngati nge sawi chhan kha? Harsatna ruamah pawh khawiah pawh ka bulah awm zel, ka cancer mang an lai pawn ka bulah awm zel chu. Chuan kan team hming ziak reng reng a ka dawtah chiah Muanpuia ka dah zel kei chuan chu. Engei sawi chhan kha mi pawimawh hming an ziak hmasa thin. Isua kohna hmun apiangah hetai ka awm, Petera hian a ti vek. Ngawr aw, in lamah khan zir mah teh u, Mathaia bung 44 kua kha phei kha chu saw hun in a daih lo, a rei dawn tlat. Khata an kal mai te kha chu mak lutuk. Isua sipai huaisen a ni, Jona bung 80 chang sawm. Gethsemane huan a thil thleng a ni kha ka. Misual man tum angin ngun hnam leh fei an keng a, sual reng reng hre lo Lal Isua an rawn zawng a, chu hei kei mimawl pawh hian he hla hi ka thiam pa tawpin ka let ling ve ringawt alawm, ka lehkha thiam loh ang angin i lehkha thiam amaw te min ti ang emaw MABF ka nia, chu zawng chu ni mai a, a lampum chu Matric appear but fail tih ni mai a, Matric a exam a a fail daih tih kha ni mai. Ka thiam rel rel lo va, thiam lo chung chungin misual man tur angin ngun hnam leh fei te kengin sual nei lo Lal Isua sualah chhiarin an man. Hei hi ka let ve ringawt mai ni. Sual reng reng hre lo Lal Isua kha misual man tum angin ngun hnam leh fei an rawn keng a. Tichuan Kidron lui a kan tih an hria a, Gethsemane huan an rawn chho a, Isua khan khai phar dawr dawr mai a, He ngaithla rawh le, tuma'n Isua'n chhan ngam lo, zirtir dang zawng zawng khan mi dawi sep Petera i ti maw? A dawi em? A Lalpa kha tian hnuk dawt dawt kha Peter-a ngaihdan a ni ta lo. Hmana a Lalpa thusawi kha theihnghilh lo. In zingah hian khan daih nei lo in awm em? Khan daih nei lo in awm a nih chuan in puan hralh ula lei rawh u. A Lalpa sawi kha a nung tlat mai a, chu veleh hmana hun tih a hria a, a ngun hnam an phawi chhuak ta a. Peter-a hian samurai vai pawh thiam phian ni tur a ni, an fai phei ve ta a. Puithiam lal ber bawi beng a sat thla hlawk mai a ni. Mizorama Synod meuh pawhin a Chawimawina kan pek thu hriltu ropui Pu Lalkhera phei chuan a hre chiang lutuk. Kha pa kha lo thle zauh lo se lang chuan a thluak a lang hung ang a ti a ni. A lo thle zauh ni awm tak a ni kha pa kha. Aw. Tah chuan eng nge thleng ta kha? Hei kan theologian ten Bible context hriat a tul an tih chhan a kha nia. Rom sipai ho khan Isua nge tah khan an buaipui ang Petera. Zirtir dangte nge an buaipui ang? Isua nge Petera? An pathum zingah han tunge an buaipui ber ang? Isua che miah lo, tlan bo va tum lo, buaipui a ngai lo. Zirtir dang tumah che ngam an awm lo, buaipui an ngai lo vek. Khan daih keng awm chhun Petera lam an hawi thup ang. Kha pa kha che ve ngam a lo, hual ro le. Umm, a hual thup ang. Petera pawh zam miah lo ang. Ngam e! Chutah chiah an infai dawn chiah tih ah Isua rawn au thawt mai ni. Ka pi Pathian thui ngaithla teh. Peter, i khandaih kha a paiah khung rawh. Khandaih ruaitu apiang khandaih vek ang thiang. Kha kha ka awih lo lutuk zawk asin. Peter-ana a khandaih a pai an khung leh mai kha. Zanina in speaker hi ni ila ka khung dawn lo. Khung ngam chi ni lo. A invenna awm chhun alawm. Khandaih a ken tawh loh te chuan rawng sipai ten an duhna lai lai an sat mai dawn asin. A invenna awm chhun kha Peter i khandaih kha paiah khung rawh. Peter-a'n zu khung a mawle. Ti hian tih se ka dem lo. Aw, nangmah chhan nan ka hmang a. Hei tunah nangmah pawn en tawh loh che hi. Keimah vek a nih hi min en tawh. A nangmah zawk chu ka chhawk hmawk dawn che mawn chu le. Petera hian ti sela a awm ngawih ngawih mai a ni. Mahse, a Lalpa thu a zawm a, a khan daih a khung leh mai. Tichuan nu ho te u, a theology chu kan man tawh tir u, kan kalsan leh ang. Lal Isua phat tum pawh hian maw zir tur a la awm tho, sermon chuan mawi deuh in a chhuak leh thei. Inhual hun chhung Praetorian an tih ah khan an rawn hnuk lut ta a ni. Khatah pawh khan hmeichhia tih lo ah chuan maw zirtir mipa zingah Petera chiah in a zui lut ngam. Tak tak ah chuan nu ho te in fel tak meuh a ni. Chanchin tha hi in lawm a ni hmeichhia te hian. Lal Isua mang an tawp a zui ngam mi pahniha a reh vek hnuah pawh hmeichhia ho hian Isua an la zui zel. An fak duh lo mai mai lo hmeichhia hi. Zanina kual ho ah pawh khan maw hmeichhia an tam daih zawk. Tak takah chuan Isua thlan chhung thleng. Ka ti zel, a thawh leh ah pawh Mary Magdalene huaisen lutuk zia lu ruh hmun te kha han ngaihtuah chhin teh u. A kal apiangin a lu an thinna hmunah khan zing var tianah Mary Magdalene a kal ngam asin. Hei Mizoram chu ni sela maw thla hrang tamna kan ti anga kan kal awm lo emai a. Hmeichhia zel a, ka tla an lawm lutuk ang duh tawk ang ti khan tah chuan i en leh thin teh ngaw. Inhual hung chhungah a ka lut ve zel a, meilum aina mei a lo ai ve a, hmeichhe pakhat a lo kal a, Hei, nang hian zinga mi kha i ni maw? Petera'n a lalpa phat ta, Ni lo, ka ni lo reng reng, hei, i ni chiang lutuk. A zirtir zinga mi kha ka ni lo. Chu mihringa chu a hriat pawh ka hre lo. A phat chiang lutuk. Mahse mami ngaithla teh. A zawttu leh a bula lo awm ho chuan i ni chiang khawp mai. I aw ah pawh hriat alawm. Chuan kan man thiam em? Lal Isua zuitu ka ni lo. Rawngbawltu ka ni lo. Thalai hruaitu ka ni lo. Nu ho hruaitu ka ni lo. Thuhriltu ka ni lo, rawngbawltu, Sunday School zirtirtu ka ni lo ti mahsela mite chuan i ni khawp mai, i aw ah pawh hriat alawm. Man thiam em? Keini Zoram ve ah hian le kan han zin a, min min zawh hma hma in upa ka nia kan han ti a. Rawngbawltu ka nia, thalai hruaitu ka nia, min an la awih lo zui mawle. Nangmah hi maw nu ho hruaitu, in kohhran in va chak awm lo em em. Nang hi maw thalai hruaitu, in va ler awm em em. Nang hi maw rawngbawltu min min awih lo. A tawpa tih ngaihna hre lo pulpit ah kan han ding a, pulpit tlang sang ah tuma hnial theih lohna ah kan han insawi mam a, a sawitu ah hi chuan en lo ula, mihring ve mai kan la ni a, a sawitu an en lovin chawkidar a mi an en ang.